Doctor Robin duty tura kalchu abuai lea amator bulat hen chuanin a thian ten anom be bok ne lela mina ipte khai boksia chuti chung chuanin a kor ipte a chabi chu laktum chuanin anjen rak raka a man mo to boksi nen chuanin a phor chuak lok theilo le ngala a hnuwa chuanin phor chuak the shamin motor chu honan tuma ma se van duai thak takin a chabi chu a thau pal ta hlau mai chabi la chu tui hok lun kora chuan ta lu dei le ngala avahan buai thak take o ka man mo to te renen phone mi rom be boxi ni ti in phone chu an ak thate te a chu mi hnu chuna bag chu le a chun da in chabi chu banan tuma ma se thir kara chuna ku chu leng ta tlat lo chu ti lai chuna pia chuanin mi chi pakhat femina chuanin khulai chu lo phiat fai meka chu tia doctor boy taka omlai chu mu chuanin doctor chu an pan phe ngala doctor bulat hen chuanin kapu kha iwa boy omve enge ni a ti in doctor hena chuan an zota doctor po chu ron dak chuakim hei helai hin ka chabi ka ti lut dei lom ka ko taleng boxi lawa ka man mo to boxi ka ning tak tak ania ti in alo hril ve ngala femina chuanin ani tak chu mole helai hin in thir kom ka nei lom ngoi lok ro ti im a thir kom chu awala ngala khoi ka pu gan lange ti im chu thir ong kara chuanin a thir kom chu a zu rol luta chabi chu ba chu an tuma ma se a zu bat fu lok theilo le ngal chu ti lai chon doctor chuan sana chun en thut thuta a phone lo re bok nen a tal boi hle mai a phone call don la chu dam do in atangin ani le ngala adam lo en kol lai mek chu ni ko hrelawa op thu aron hrelo ni robin chuanin karon kalfatang hei ka chabi tang hi kan la chuak thei trepe ti im phone chu ada ta femina po chuanin kapu ka la chuak thei mai ang ti in alo hrel ve bok phone ada hnu chon robin chu femina bula chuan an thua ente hei nula imi puina kalom lu tukania ka man mo dewa wangin motor dang ka song mai dona chabi hi lo la chuak thei hlawani chuanin ila hi kan inania kan ina hi ni lo da mai done o ti in femina hne na chuanin an suya femina po chonin kapu kala chuak thei tre pasin ma se iman mo ni chon lo vakal mai ro chabi chu ka lo da mai ange atia robin po chonin amma pon helai hmuna hian voi ni ngot ka til to ka buai thei lu tuk kaning ani helai ong om hi chu ti in lom thu chu an hril le a femina po chon ngai to su ka lo la chuak hrim hrimang atia chumi hnu chuan robin chuan sana chu an en le that thata ani chu nula ka kal san don chenia hei ka tlai tol tuk hei min ron phone chen to boxi ti in an hril le a chu tia hrilla chon phone chu lo la rizui phone chu lak pa in femina chu akal san ta ngala femina po chuanin chabi chu lak chu ngei tum chuanin a bei trau trawa robin kalliama tanga reilote a chuan robin anupui serena le a thiampa belami chuan an in lam chu anon pan ve chi bok ma se femina chu mulem chuang lo chuanin in lam chu an pan dun ta in chunga lu vela chon serena chuan an pa kal to lo chu an en kol de hrek hreka chu mi hnu chuanin belami hne na chuanin in chungla mala om mai thaini kan ko lo kong e o le khan lo umro ti in om tu chuan an sai sira serena chuan an pa chu an ko vaka ma se robin chuanin aron chang thei mi alo in hoi vela te chuanin an thlek le dak daka an pa chu kal to ngei ni chuan na hria a top nan ti in chung lam chu an ko le a an pa chu na chan mai tak lo wang chuan akal to anga in belami chu lu tu chuan an zai zira chu mi hnu chuan thu thlenga chuan an thu dun ta chu te thu thlenga thu dun hnu chuan serena chuanin poisa clip chu han le kol velin ente hei ka na min ti sak phot chuanin heng song song hi ta turani ilom man turani ya hemi hi chu a aite chin na chonia chu wang chuanin nang hian min puitlin tir nge ngai ni imi puina kangen wang ania helai hmuna kan ina nge ka hruai che kan pa lo lai ya he thil hi ruah man wa ta ngai ni solai kha chuanin engkim document no ken chu kha kangam box silwa chu wang chuan helai hmuna kan ina nge i lo siam chilangai ania antia belami po chuan lungai ma ta che nangin ti tura min ti chu ka ti se lang ma se mo fing phur ta ka kan che ta ngai ni in pa om lo hun chat chat kan cha na ngai nia antia serena chuanin voi khatai zo vek thei don lom ni ti in an zota belami chuan a teulo mai ti tu tam ta ka ngaya kan film furangai ka ti chu tin mo voi khat thang pakhat kan kama a olo chuanin thang dang kan kam le ngaya chu tiang chuan thang kan kam trewa ngai lo chu wang chuan le khadang lekha pakhat mai ni lo kan siamanga
chú lệ kha kan siam fel nuwa chuan ka thian te ukil dang ka hriat ti le thawa ngai nia ti in serena hne na chuan an soya chu ti lai chuan femina chuan chabi chu lak chu ngei tum chuan alo la be fat fata wa nei thak takin an hu fe chuan ala chuak theita chu tia chabi alak chu lai tak chuan apia tang chuan police chuan lo mu in aron pan ve mek boka chabi lak fel nu chuan femina chu handing chuakim a thlan chu atla zoi zoya a thlan chu han ru hulim ka kong te chu kham phian le ngala an tia police po chu local nai zelin e khai kha thian nu engei tia evan boi mel ve ti in femina chu aron zota femina po chuanin a hei elai hmuna hianin doctorin chabi titla chu chu kalo lak sakalom he motor nei tu hin nge nge a ani phei chu man muwa min kalsan dei le ngala ti in police ne na chuan an suya chabi tlak na lai le alak chu hau tak sia chu police ne na chuan an hril chum zom le ngal zata police po chuan ani tak chu mole ma se chabi chu tu nei la chu ka engtin nge ni ta ang ama chu kal dei ti bok sia avan boi tha kom ve ani chuna dana tur te hril hrim che empty in an zot le a femina chuan o akal main dana tur min hril ve kalom ilo la chuak theimial ni chuan helai hi kan inania ina hi ni lo da mai don ne ti in ani chuan min hrila a man mol tuka a thona te na rom phone chen bok nen min kal san ta dai ni khati in police ne na chuan an soi le a police po chuan a ko na in lam chu an thlek dak daka chu ta ron tong chuakin ani le ina tungen omem ti a hril hrim che em ti in azota femina chuanin ai engma soilo hrim ani ina hi ni lo da mi don ne ti in min hril rungota chu bak chu engma min hril lo ama kha boi ve e mani ti in an hrila police po chuanin ani tak chu ani chuan motor po hi lo tlan bo pui thei dai ya chu wang chuan chabi chu kan pan hing kan pe don em niang ti im femina hne na chuan an suya femina chuan tlan bo pui turin motor ka khal thiam lo hrim ma se rem chang phi ne lo ko ro an ina chuan min lu pui nge ta che an ti a police chu motor chu han thek dakin an nu chuanin chulam chu an panta gate an thlen chuanin gate bula doorbell chu an han meta in chunga tang chuan serena chu ron chuakin gate chu aron honga chumin nu chuan an hne na chuan enge nita enge du te mila ti in an zota police po chuanin a kapi engdang ni lowe hei lai mi hianin in pa chabi lo char saka chu kanom pedon chu mule in pa chu om rem ngem atia serena chuanin nang ani chu kal ti tolom atia police po chuanin ani mo ni ekal to ti chu kan hri e hei a chabi chu sulai so ne titla a femina hilai nu hianin lo char saka ni ome chabi chu kanom pedon chu ni atia serena chuan awamak ve kan pa chabi charmo enge zia ti in anzo the ho a femina chuanin o in pa chabi lom akal dong khan motor hong dona sulai motor bul tui hok lun na khan ati tapal hlau maya achar theilok lawa a thona ten ron phone chen bok nen a man mo bok sia kalau char sak meng che ka tia ti chuan hei kalau char sak mai ni ti in an hne na chuan an soya chumi nu chuan chabi chu serena lama chuan an lek pheiwa a serena po chuan chabi chu lo la im police po chuanin in pa chabi chu ni tak tak em ti in an lo zota serena chuanin oni hmel ngei hi engpo ni sela he chabi lo charawang hen kan lom hrim nula a hrim kha in thuam da na tang kha chuanin ku do vel mai to po angin ka hria motor hi ru ki lo tumani lo mo police ni na man chenga nangin chhun lama ti hianin isoi kual vel mai ni lo mo isoi hi ka oi thei hau lawania police nin engki ma hriat vek ka ringani ani hian a khongai chenga ti hian a rong kalpui mai che ni lo mo ti in an zot le a police chuan femina chu an ena femina chuanin a teu lo mai idu le in pa poi chu zo donia motor po ka khal thiam lo hrim ani in pa buai je kha mula chuan mo I khongai zo ngotang khalai khanin ati tak lom akut bora leng boxi lowa keipon la turing ka be rei lutuk ka thir ko min ka zuba chop thei tro kolom antia serena chona lo la oilo mel he mai ani tak chu nang ni ang hi chhun lam siam te do soi te in thiam lutuka tiang hin in tikwal zunga ke ni hian kan lo oile mai thin boka antia femina chon kapi dot ka soilo hrim atia chuti la chuanin alu chu ron hai che in alu chu andom fanga police chuan femina chu lo en rengin atuk ma che chuan alo dom mana ma se serena chuanin ati dera ni ringlat khatiang te mai a chuan lamani kha ka soi khamo
heng ho hi chuan dot soi he tianga mi ti der hi an ra lu tu kania an lo ti khuma ma se police chuan in femina chu alo boi pui charchara a hnuwa chuan serena lam chu han hoin kapi ati der mi lo ani hi en kola ngai ni inin chunga hroi lut lok mayang miang ti in an ti la serena po chuan ani tak chu lokoro ti in police chuan in femina chu apom lu ta in chung thu thlenga chuan police chuan in femina chu amutir taran mai police chuan in kapi ani hi en kol deuh hlek chu ngai don ani ati der mi lo ani ti in an hena chuan an hrila chutia soila chuan police phone chu alo ria police chuan in phone chu han la im a thian ten ror le to tura an ti thu chu message chuan a dong alo ni a chumin hu chuan kapi hei ka thian ten mirong ko le to tlat mai ani hi re lo te om se hale mai chu ka renga nia atia serena po chuan ani tak chu ole min kalsan ro ni e tikhan mu mai ro se a har hun hun ani chu hole mai nga ma se ke ni chung kan boi pi rei pe lo ania he tiang he chu kholai an tam nu tu ka kan ti huang ta wang ti kan lau chu wang chuanin ka khoi ngam du mi lo ania nangin he tianga hruai lu turamin ti wang chawin ni ka hruai lu ni ti in police ne na chuanin an soi ngal zung zunga police po chuan ole engpo ne se ni e hi chu ka kalanga ya nangni thu thu ne in chung nia ke thu ne na ka nei lo hrim hrim ani ma se lan dana hrim hrim hi chuanin ani hi misula ni ka ring mi lo kha pia khanen a man ru oma elai tual zolvel phiat fai tu hi ni ka ring ani a inhlawh mek pon mai thei ani an tia serena chuanin engpo ni se kan pa kan phone nge kan pa doctor lom ti in phone chu an la chu no chuan an pa number chu han me chuakin an pa chu an phone ta an pa po chuan phone chu lo la ngal mai in pa hi ina ko ma hilai muna kan ina hi lu hai nge ni kho thlewin me che pakhata ron lut ringota i boi pui ngai ania keinin engtin ma kan boi pui thiam bok si lo chu wang chuan ka ron hril top che ni hi i duty boi lak lo lai ni ka ringa ma se karon ti boi thau che ni hi ti im an pa chu an hrila an pa po chuan a duty chu zo trep to thule alo howat tur thu chuan an nu chu aron changa chu tiang an pa phone awang chuan police po chu angai chu thata dewa a ma jong kha chuanin serena tong kam awang khanin femina chu kalsan mai chu a hre tak zetani serena po chuan ole ani chuanin kan lo om ti rengang hei ke manin kan lo boi pui thiam mang si lawa hei police in aron hroi lu le ngala ani chuan angai ven box sia tun thlengin ala har box si lo hei a thian ten aron phone to a kalsan hre box si ti chuan ka ron phone top che ni hi chu wang chuanin iron howat chu ngai ni chu ti in an pa hne na chuanin an soi le a an pa po chuanin ole ka ron howat don alom ma se motor ka keng lawa kha ka motor chabi la kora ka titla deya ka man molu tu ka motor dangin ka kal de lom an tia anu po chuanin ole ani tak chu ti in phone chu ada ta nga la phone da hu chuan police ne na chuanin kha kan pa chu ka phone to ani chu lo ho don ani chu ngai to reng su ani hi kan thiam ang angin kan lo en ko langa kan pa po lo thleng wat mayang ani chu har le mayang atia police po chuanin ole lo me ani chung ka kalsan mayang chu in pa chu doctor ani boka ani chuan en kol dam em ang engpo ni sila ani hi misula ni lawania a chabi charla ngei po ka hmunia ti in an hne na chuan an soya chumi hnu chuanin an ina tang chuan a chuak ta nga la police chuanu chuan serena chuanin belami hne na chuan he nu wanga kan pa lo ho ma pha ngai chu le awan pui tak i hnai thok man don lo ni chu ni dang ai thole ngai nia an tia chuti la chuan femina chu ron harin an thu soi chu alo hra ve renga ma se ni ko hrilawin ala om der tlata bilami chuan voina engma kan thok man do lo mo atia serena chuanin ni emole a boi thla khop mai ngor o ti dan ka hria hadam te kalai baria son kan pa chu lut ngai mi lawania antia bilami po chuan ani chuanin chu thaphian ta kang chu a umlai pon na ka thok thei don ni mai lom tuna polo ho ma se nge puina chuta chuan ko omanga ni mai lom antia serena chuan a thadon phian ani chon tu na fakal ngal watro ti in bilami po chu atla lut ngal dora bilami kal hnu chuan femina chu aron zitial thila kapi helai hmuna kalo om rengani mo kalu hi tian aron hai thuta anale vung thina helai hmuna min roi lu chu kalom hle mai atia serena chuanin ole ani chuni harto ni lomi ani chuan I harto chon chok toro le hei I thuam no bal ro pui se ti in chok tur chuan ati ngal zunga femina chon kapi lok khongai takin ka tui halutuk tui kalo in lok thengem ti in tui in chu an dila
mà sẽ serena chon tu in chu phal hau lo a ho mai mai I tui ha lo iti kual vel mai mai ni kha lo ko ro kan pa lo ho main chuk te rim chia ti palang che kan pa chu doctor le le nga la fai na ngai in lo tuk chu wang chon chuak wat te ti in kong khar lama chuan in anam chuak ngal dora pona thlen nu chuan a man ro dana chu apana alu chu la hai phian le ngal a man ruwa a hun phian na le a bek te chu alo om thlapa ma se senana ti dana wang khana lung oi lo hle mai khanu min ti dan mai mai chu kalom lo hle mai tuin po phal lo ania an pa chabi ka chhar sak le ngala chu ti chung chuan a lom mi lo ania a hrim in dar an san nge ri to le ti in a ipte chu an jen rak raka a ipte rang chuan phone chu han enin phone an en chu arin ai na lo tlai dei to me he kain en tir don tak in en tin an kain ziak lo vek bok sia katlai don a lom le ti in phone chu an ak thalia chumi nu chuan a kut kor chu han bun le in en tir tu chuan man mo takin akal ta nga la Robin po chu an nu in a phone awang chuan man mo takin in lam chu apana in chunga lu chuan an nu chu mu mai lo wang chuan in an aw vok voka serena chuan in an pa chu ron mu halin pa hela hi kom rengalom an tia Robin chuan in min ko man mo te reng nen khonge chulaya hilai om lu hai ti chu hei tu man wa om si lo ve man mo de win karon honga atia serena chuanin o ani chu harle tua akal le ta dai ani kha I en kol man karin te reng nen aron har vele ka kal don tin akal thutani kha ti in an pa hne na chuan an suya Robin po chuan ani tak chu mole ma se ka boina chu ka chabi mul kha ni heti ni chuanin motor dangemo asper mo ka siam tir ngal mai ngai ni chu ti in anu hne na chuan an suya anu chuanin chabi chu om dei to lom lo tia Robin po chuan dokana chabi chu hanla ngalin ani chuan chabi chu engti hetaron om the rungat nge ni khanu khanin achar theinge tunge helai hmuna ron da ti in anu hne na chuan an zot le a anu chuan ngoi wanga anu a chuanin pa a kha karon sui kha helai hmuna local lu hai ka ti mi che khanin helai hmuna hena ron da ni police ne khana rong kala kha police pa khanin chabi chu aron da pui ni ti in ampa hne na chuan an frila Robin po chuanin khanu kha a fel rievin ka hriani khati ka boilai khana ni chuanin kalo puyang che ti a kila kalo boi nen kan tho na ten mi rom phone ve chen bok nen ti khanin ka kalsan tangot mai ni kha a ming te lo zo shrim em atia ma se nu chuanin lo zo na chang ka hrelo reng aron har ve le khan a man mo lu tuka atlan chuak ngal de lom thingpui po in lo reng ani atia Robin chuanin awan pui takeo a ming ta lo zo turania khanu kha mi fel takani ma se eng tika ma chon kala mule em ang atiliam ve maya anu po chuanin pa chu tiang ngai tu vak du ma ta che midang pon chu tiang ai boyen mu chuanin anron tron pui ve em ang che an tia an pa chuanin ani khop mai te ro ni mi te trampui ngai te trampui tu ka hlu hi om lo ni eng po ni se hi ka duty hun le don der mai ka kal le phot mai nge tu na tanga da kar thum hu vela ka lo ho thei to mai ang ti in anu hne na chuan an soya anu pa chon ole wa film khol o ti in an pa ni chuan an in dil chil ren rona chu nu chuan han in fop zawin Robin chu a chuak ta nga la femina kalta po chu ain en tin mun tu chu thleng to in doctor chuan an na ta chu alo zot nga luama femina chuanin kapi kalu hina theile tuka achang chu na ron haya ni ka hrelo te po hin ka om fo thina ni ti in an na chuan thrila doctor chuanin ani chon te rang nei ngai don ania ti in an thrila feminai chuanin a mi chu an toi no wa kapi te rang ti na tur puisa ka nei si lawa na chok na mo min cho mai la ka van ti ve a chan chu mo dam doi min cho mai la ka van ti ve ti in doctor ne na chuan an di la doctor chuan lu na le lu hai cho mo an ti a femina chuanin o ni deu mai adang na neu hi chu ka nei thawa ma se hi chu ka ngai mo tham lo kalu hai le kalu na hi boi thak berani a ti a doctor po chuan test bi ting chu ti theila ka van du em o ti in alo ron le a femina chon enja nge nga yang ati wata doctor chon a senza tur vel ta chu an rila ma se femina chuanin kapi chu tiang za poisa chu ka nei don lo dam do chu min cho mai te ti in dam doi cho tur chuan angen le a doctor chon ole milong hak lok ro ti in computer a chuan adam doi cho chu an chu ngal zunga chu min nu chon computer mi chu han print in femina hne na chuan an pe a ente hei tu na ka cho thei cha chu ni mai a bak chu test puitling nei lo chuan in ka cho ngam lo che ni poi sei nei hunai rong kal don ne o an ti a
femina po chon ole kapi ichunga kalom nu tukania ti in adam doi chone lekha chu a iptea chuan an khunga doctor chon femina chu a khonga mel hlea po na chu femina chuan in ahman ruwa chu la in lam chu pan tum meka chu ti lai chuan doctor robin chu a motora tang chuan a lo chuk chi abok femina kal tu chuan mu chuan in e khai nula nangini mo ente hei I chabi min chal saka wang khan motoring ka rongkal the ania antia femina po chuanin la ka har khop mai chabi kha ma se mo kala chok the shramani atia doctor chon nangma awang liu liawani aspe la ka nei to mi asilawa adang po khalai khanin ka ti tlak wangin tui hokin a len bo de lom nangma wang liu liawani kalom nu to kani ti in lom thu chu anrila femina po chu alo ni sen mai doctor po chu hantong chunjomin a shrimshrimin nula helai mana engeron ti ver shrimshrima iron in entirami ti in anzota femina po chuanin o kapu damdo ina hinkaron entir velo kani hi tunai chu kalu hi na theilo tuka kalu te hi haya achang chun lu haiten ka tuthina chu wang chuanin ka boi ve de leka damdo ina karon entir velo kani eti in antrila doctor chun ani takchu ani chon doctor chun damdo in lo cho chem te sang ten ti chem ti in anzota femina chuanin damdoyan cho thule ma se te sang chu han ti na tur poisa nei lo thu chu doctor ne na chuan an rila doctor chuan awan bui thlak ve te su ti theila ka wa han ti o te sang te kan ti lo chuanin ina na dik tak kan tha theinang damdoi in cho ri singo te chu a tha ber lowa na dik tak ri chuanin damdoi dik tak kha kan ea chu wang chuan kan dam chakania ti in femina ne na chuan an hril le a femina chuan kapu poisa ka nei tlat lo lom test na chu nei la chuanin test chu ka du lutuk ma se ka nei na tin don box si lowa ti hian ni tin ka na chu I hrianga kholai ka phet fai thina ni maya ka hlot lem ro pui si poisa han khola engma ka nei box si lo ele intur ka tho chuangai vet box si a antia doctor chuanin ani takchu ani chuan ti dan ka hria kholai phet fai to lovin kan ina lo omla kan hna min tho sakla ti chuanin hlo kan pe jok chenga itan po hadam de jok don alom ti in an soma femina chuanin kapu isom na chu za hle mai ma semo in du danin ka chelwang ti ka hlawani ke mai in ka du danin ka kho sang bok sia chu tiangin isom na angin in ina chon om taila in du danin ka kho sathiam don mi lawania in mit ko tlung zo don mi lawania chu wangin imi som na chu za hle ma se ka narmayenge antia doctor chun ngoi wanga idu dan chu ka za puilu tukche ma se I soidan manga in en kol ngai ini mel rio moya chu wang chunania ka ina kan hu pha ka rengla kan ti ni kan inai chuanin enga moi chunga lo thleng se ke chun ka en kol theidon chia chu wang chuna lom kan ina tura ka som che ka som na chu pom theila ka ti hle mai atia femina chuanin nia I som na chu ke pon ka pu za ka ti lutuk ma se ka soi to ang khan mo in mit kat lung zalo ka hlau lu tu ka lom ti in doctor ne na chuanin an soi le a robin po chuanin ni etero ma se mo tu ma hi fam kim kan om lawa ba ka iti tur chin chu kan nu oma kan nu chuna hril mai don chia hilai kholai hrisel lo taka tho kwal rengai chuanin kan ina chonon thokla I hrisel na pon tlem chuanin angei jok ka ringani atile a femina po chuanin adik ka ringani ni e kholai hi chumo a khu theilu tu kan ni sa thei boxia heng wang tu po hi ni mai theini kalu hi na thin ni kalu te heron hai che thina lom antia robin po chuanin ani chuanin chu ni sai o mai lu hai thin phei chuanin ni sa li rani boxia chu wang chuanin idam rei lo palang ti hlau lom ni ba ka hrimhrimin chung te la nei nge nei lo in zo chi ni le ni lo po ka hrelowa min chang thei mi lem ti in femina chu an zota femina chuanin chung te mo in zo chi le chi lo chu engma lo nia chung te ke hian ka nei to lawa ke ma chawin ka khosa ni ti in an thrila doctor chuan chu le phei chu itan ol sam le dei don alom achang le choi enga I du nei e mai don alom an tia femina chuanin ni etro min du sak hle mai eng po ni sela ina ho phota rilu te po siam fel ve ka du lom tuna chut thu chuanin engma tu na ka siam theilawani an tia doctor chuanin sana chu an en vuta chu ti lai chuanin hei khot lai to sia ka kal san phot meng che ti in femina chuanin an rila doctor po chuanin ni e hi atlai to khop mai ma se imi puina wang khanin thla ve hrim che ka du ka motora hin lo chuangla in thleng ka thlang che an tia femina po chon lom takin doctor som na chu apom ve maya
feminine man ruwa chu han lak sakin motora son lo walu ro anunga hian kan da photanga ti chuan in lam chu kan pan don nia antia chumin hnu chuan femina po chu motora chuan lutin doctor po chuan amhan ruwa chu motor hnunga chuan an da feminine te in lam chu an pan ni chuan an pan ta a reivak lawa chuan feminine te in chu an thleng ta feminine chuan kong kha chu hongin hei te hi ke in ve mai chu nia hei bungro te po ti hianin ka da hnok rep rup mai engma hi ka en kol man lutuk lo ni zi nga na thokin ka chuka ti chuan tlai ka hole mai boka antia doctor chuan eng dang ma chang lo chuan hi amai dam doi e thin chu mi ti in dam doi chu an ko ka feminine pon o he tiang hi ka ile mai thina antia doctor chuan in dam doi chu an la an en wang wanga chu ti lai chuan feminine chuan in na chok na ni mai ka ria antia doctor chuan o na chok na ni hi e sang le mai thina antia femina po chuanin nia he tianga sang ka ilo chuanin engma min chok ngai lovin ka ria chu wang chuanin asang ka in cho tir to pani ti in doctor nena chuanan hrila robin chuanin ani tak chumale damdoi e ngai reng buk sia chu wang chuanin kan ina chonol in hlo jok mai ro ti in an som le a femina chuanin doctor imidu sakna chuan kalom hle mai ni e isoyang chuanin in ina thopo ke pon karem ti e tuna chuanin min hmangai tu kanu lowa min hmangai tu om chun ning ka ria che ni mitam tak chuanin min musita min deu so thina ma se nang chuan tha tak takin min chang thina ichunga hian doctor kalom lu tukania inha po chu remedy chuanin karon thokanga tha takin ka thok zelang ti in doctor nena chuanin an rila robin po chuanin ani chuan tak tak mo iron thok tak takang mo ma se iming mina hril mi alowania ti in an zot le a feminine po chuanin o ka ti tak takani ni e karo in hlo tak takang ni e tero ming kan la in hril mi lo ka ming chu feminine ni e antia doctor po chuanin ming moi takani ke po ka ming chu robin ani e nang point midang min ko thin ang thawin doctor min ti to lo la robin ti min ko mai la chu moi ka ti dai zo kani ti in an hrila femina po chuanin nang po iming chu moi hle mai pu robin ti in an ko zia chumi hnu chuan an pani chuan in chibain ka chungai thatna hi kalom nu tukani in na chu thatta ka tho thei ka be se nia atia robin po chuanin nula fel tekenia I thok thei nge nge yang tuna chon tlai lamani to box sia naktu ka local ngal maila ti in an hrila femina po chuanin ole ni e naktu ka local nge nge donia in ka tha to poka karon bo em lawang chumo antia doctor po chuanin ibo ho lawang iron kalanga ka omlai nge in ron kal donia ji ngai local donia o antia chumi hnu chuanin achuak ta ngala atu kalonia femina chuanin robin te in chu panin doorbell chu an meta robin chuan kong kha chu lo hon sakin e femina I local to mo kalo hmak reng chelom local ro in thla rung reng su kan nu po ina oma ani chuan ti tur aron hril don chenia tuna chuan hi ka kala hun trap to ma se eron tlai lo chia ni ti in an biluama chumin hu chuan sana chu han enin hei ka kal chu hun ti der maya kan nu local trap to kan nu hming kala hril lo tak che serena nia kan nu chuanin ti tu chu hril chenga chu lo ti mai nga tlai I hole mai don nia an tia femina chuanin ole in nu hming chu moi hle mai alo ti let ve a chu ti la chuan in chunga tang chu serena chu ron chuk thlave che in a pasal chu aron ko longa chu vele chuan robin chuanin chu kan nu po lo kal tak chu ma se engma kala hril lok mi lo nia ka surprise don ni chu o an tia femina ibula chuanin ading ta ngala serena in ron mu chuanin a pasal hne na chuanin enge umzia kha tunge a ti in an zota a pasal robin chuanin ni etu na hin ka surprise don che ni hi hei aming chu femina ni a ani hian in a pui don che ni nangma in chung che dung chu I ha don lu tuka chu wang chuanin ka surprise che ni ber mai chu ani hian kholai ti fai thina tin ka cha bi po kha ani chuan min sal saka alo mana tan po ni deuh me ang chumo ti hianin kan ina hian ron hlo se ka ti a kan nula om lo lai ni buk nen itana ol sam don alom an ti a serena chuanin ani mo he tiang te chu min hril lok ve turania ma se nangma ti wang liwin kan hial lawang che helai hmuna rong kal to boka an ti a robin chuanin nang hi chu surprise chu I dol ve thin ngot mai min hial ka ring lo reng ani hi nula fel takani ti chu ke hianin ni min atang khan ka chiang ani ama hi ma se a hrese lutuk lowa
chorul tuk chi ni lawania a chor dan to kilo thiamanga an ha tho tur chu ilo ko mu jung jung donia ka kalangai don mai sia chu wang chuanin rei ko pui man don lawani atia anu po chuanin feminine chu an mel le zawa chu ta feminine chu ron tong chuakin ni e kapi tho tur chu min ko mu bor bor o atia Robin chuanin sana chu an en vongvonga nui hei katlai to dona chu wang chuanin ka kalsan phot meng chu ani chu lo tir bor bor mai ro nula fel takani ma se ka soito ang khanin alute na thina a hai thin bokania tir chin tok ne ngai ka ti chu ma se nang chon engki ma hriat fel veka femina nang po mo na hi voin chawi thok don lawa hei hilai hi I hak turania thong no tran ha tho chu ti chi mi lawania kalo ho har lawang o antia femina po chon ole ole luang takini nai ve thok don nia antia Robin chuanin annu chupan nain abianga chuanan fop zewa chumin nu chuan kongkhar lam chupanin ani le ka kal photania tikhanin loving ko mu bor bor mai ro ti in pona chuanin achuak ta nga la chutia Robin kalyam nu chuanin serenai mel chu adur ta khup mai a pasal omlaya mel nel om ta kha pai bo ngal veka feminai chu hanpan nain engte mo nula ke chuanin nat der ti vel kha engatan ma ka ngai lovania chuan mo in chunga ka che dan vel hi ipu ne na khan eng mai soi turani lo kan nulam ha sapon alo soi wangin ka chu tir dai ni chu chu hriang che I mo ke chu in chunga chuanin ka strict viawania ka du dana omlo chu heta hianin nan thok thei lo ni mai chu chu hrila iti tu chu in ti fai ni a tin rong bo chu ke man ni mai I bol thiam tak tak lawang ka du danin bol thiam lawang chuanin ka soi chu hriem in ti fai hi ni mai an ti a feminine po chon ole ole idu ang nge chon katiange antia serena chu tong chun zomin chuan mo in leng ka nei thina ka thian pa nia ka soito kha ipu hne na hianin engma I soi tur ni lo chu chu thu to pani chu ani chu ka thian pa ve mai ni kanin kara engma om lo nia atia feminine po chonin ole ka pi engma ka soi lawang ka ti tak tak idu dan chu ka zom ngei ngei tur nia in hoi thok ka ni wangin lo ka duwa indu dana ka tholo chonin lomin pidon lo nia antia serena chon atoke ni e ifel mel khop mai engpo ni sela voin ani khatna nia chuwang chon voin chu I thok tam nutuk lawang chuanin mun phiale elai chuat no ti vel hin mai plan vel po hi ti fai tur tam tak chu ka neya ma se chu po chu naktu ka ta ni mai o voin chu chu ni mai hei helai hianin in ti fai na man ro tur chu ama ke chu ruma ka kal don ani ti in room lam chu apan san ta ngala feminine chu na pi chu an enjoy de wangwanga akhir mel chu ti hle mai anua chu na man role athuam no tur chu la in thak tur chuan akal ta ngala ruma chuanin serena le belami chu an ti duna belami chuanin tuna chon engkim pe ta khatani towa idu dan ang thlapin thil ka ti vekania chu wang chon ka hlopo thata ka min pe ngei ka be se ni eimo ente in pa chon document chu alo nei thang reng khop mai ma se ke chuanin heng song hi ka en fel veka abula tangina top thengin ka en fel vekani helai hianin engkim he file lai hian ka da veka ke chuanin thatakin ka siam vekani kan hmule tu chu kan ukil ka thok pui dang te ni maya chuti chuanin idu tu sam chu athleng don ti na ni chu ma se ma ka sei chu lo kha a che tu rani lo ka ti kha min pe kha chu ka mang zo trep to ni ka thian te ka sem ve box sia chu wang chuanin a ai tam deuh bonus te po min pe ka ngai don ania ka ha pui zia chu zana po ka mu hil tha hlei the hle nem thil ngai tu ra tam nu tu ka chu wang chuanin lo that ngai ni an ti ya serenai chon ka hrialom I chunga hian ka lom nu tu ka nia I hlo tha ngei yang an ti ya bilai mi po chuanin ni e min pek tha chu ka ringalom ka ring tok che chu wang chuan ania ka thosak che an ti ya serena chonin engpo ni sele he hun hi lo thleng thoi se ka ti khop mai kan pa hi kan ning to lu tu kani an ti a chuti lai chuanin femina thil ti fai chuanin an tong chu lo hria chuti nga an nuin an pa lo rel chu makati hle a mak ti lu tu chu a mui chu a hup rungota chuti lai chuna chunga chon serena chuanin an pa chu lo la rel chara he thil hi ka ti fel huna chuan mo an ti a chuti lai tak chuanin aluna chu ron chuakin athil a chuat no na chu a thlau pal ta hlau mai chu thom chu hria chuanin serena chu aron chuak ngal wata femina luna chuanin a chal chu lo dom wangwanga serena hmu vele chuanin a ding tha ngal wata serena chuanin
enge ni ta I tho ma varing vea ti in anzota femina chuanin kapi ka ti pal leo ni hei chuan no na hi ka ti tlupal hlau maya ma se chemi alawin ka se kapi ka ti pal tak zet ani ti in thlashung tak chuan an rila serina chuanin ani tak chu ma se mo ka hrilang che kala hril lo che ni hei in chunga hianin ka thu lo chuanin room lama hi rong kal to suang che helai hi chu keiman ka ti fai the ania an ti a femina po chon ole kapi ka ti pal leo ani ka rong kal to lawang ti im a chuan no na ti tluk chu an chara serina chuanin tikhan in hnuilama chuk le ngal ro ti in thu an pe a bilami hne na chuanin alu san le ta a serina thut fel hnu chuanin bilami chuanin engthil nge ni a ti in alu zota serina chuanin kan nula lo mole kan pain ha thok turon an la thara chu kha helai mun ron ti felatuma a chuan no na ron ti tupalani kha engma hlau thon tur om lowe ma se ani chuanin kan thil so hi hriang ti ka hlawa in hnuai bak om lo turin thu kan pek kha atia zana lo ni a femina po ama in nge ya chuanin lut to in khuma chuan amu ve rana ma se chu mi zan ber khar chu a mu hil thei haulo khuma chuan a let maya chuna thil to na wang chuanin arel ru chu buai ne ber enga tinge mu kapi khanin kapu chu nin viole kapu chu doctor ani boxia a hlo hnem om ro pui si ma se kapi chuanin chua san dei ka du te ti boxia enge om zian eng le kapu chu ka hril don nge ani kha chuanin kapu min ti to su tia robin min ti ro ti take ani kha chu pa thatak chu ni eng tinge niang o an tia chu me hnu chuanin ani chu hril phot tha ka ti ni rem chang a chon ka hril hrimang kha kapi kha midik lo ning ka ria in chunga lo lut pa lo kal pa po kha a min dan re tang khanin mo ka mi rin zong ani mi alo enge file ti te khan soya mo khang te kha kapu pu robin a chu hril na hun rem chang chu ka nei khopang eng poni se muthil tum photang rem chang la om mayang an ti a chumi hnu chuan muthil chu atum ta a atu kalo ni a femina po chu robin te na chuan na thokin in te chu atifai le a chuti lai chuan alu chu ron hai le che tamai apu robin po chu a duty aron ho vele che bok kong khabula chuanin alu chu femina chuan adom wanga femina alu dom chunga ding renga mu chuanin robin chuan aron pan vata femina kha ilu chu hai le to mi ti in anzota femina po chuanin pu robin hei a hai le tlat mai tu jing chu enge zian eng an ti a chuti la chuan in chunga tang chuan serena chu ron chukin aron ang ngal ton na nang nu hi in ha tho pe lo chun lam hian nai soi ni mo I mo lem chan turani lo ania an ti a robin chuan ngoite ani hi luna thin ka ti ka hril che kha an ti a femina po chuan kapi engma lem ka chang lo ania ni in pa hi na hra chiang utang kalu hi hai thina ni an tia chuti lai chuanin atlu don tamaya robin chuan lo dom vatin serena chuanin ka oi lo lutuk an ha tho pe lo wang mai ni kha alo tia robin chuanin femina chal chu han khoin a kho sik telani hi voin chu engma thok lo mai ro se atia serena ngai dan chu ni lo hle mai ani chuanin voina chu kan tum boxi engma thok don lo ni chu na boi thla ka ni chu voina tang chuanin kan in arong kal to lo se tha ang chok te se heta hin thok to lo mai ro se nula dang kan zona ngai ni hi ati khum zek zui chumi hnu chuanin abana chuan waka in kanina chuan on thok to lo mai ro ti in kong khar lam chu an pan puya chuti la chuan femina po chu lo tang ve in to kana file chu awa beng bo frama serena la chuan chhuat tir tum chuanin alo pot ve tang bok porobin kha file kha en cheng ang che o ti in file en cheng tur chuan a chhuat don chuan an nge na serena chuanin chok mai te ti in kong khar chu a khar khum mak mai robin chuanin an nu chu an en wanga serena chuan ingi khati wakamin en ni ani khan na thok thilawa na tho thilo te chuan kan hotir mai lo na ka local phote adam phot mai te ti in kalpui chu an tuma ma se robin chu alo tang ve tung mai ngoi lukte a chu dong khan file en ro te khamin tia enge ziani doni ti in file lam chu an en peya ma se serena chuanin engmani lawang ti in an pa chu an lo kuai le vela ma se robin ril ruwa chuan file chu tlat engponi sela asoi tlatani kan en chiang te ang ti in akal luita file chu zula in an en chiang chu arin ang chu ni ta haulo chu ti lai chuan ruma tang chuanin belami chu aron chuak ve chiabok he pa hi tunge ni ya
enge omzia kanin chuang hian ani hi ron kal ani hi ukil kha ni lom ni enge kanin chuang hian thil boy thu boy te omnge a omzia ka wan hrelo ve ani nen hin inin kom ngai ka hrobok si lowa enge ron le na chan hi anti a serena chonin ishwe no mo ni ukil ani hi anti a robin chon rete reng mai ani hi aming po belami ni hi ke hian enge muka hriat lawang le ani te chu ukil la lu tu ko lo mani anti a femina chuanin kanin bula rong kal ka hua thingpui in turin ka ko lu ta aron kal koi lo ka ni kha engma arong kal na chan dang om lo ni anti a chumi lai chuanin belami chuanin a file ken lai chu walak sakan tuma ma se robin chuanin alo phal ha ulo enge muni he file hi ta ni mi I mo he file hi han en ma te ka ta thap ning ka hriani anti a chumi nu chuanin robin chuan an en chiang le e heu in lo siam dang lamani mo enga tinge ka thil ka le khabu poi mo het hian in lo siam dang lam ni en ta che hei ming te thak in lo tu mani mo e he ti in file chu an en chiang le a belami chu a in thiam lo mel hle mai robin chu an tong chuak le in ani hi thingpui in tur mai mai in helai hian a rong kal mo en te hei ke hi mi mol top khok ka ni hau lo ania in lo khoi kual vel na sa hle mai ke I pasal hi nang hen min bumi tuma mo a zak poi zak chai lom ni ti in anu pui chu a mel kok mai serena chuanin ente mo robin I hre sual ani kha te chu ita ni re reng hle nem ti in lak an tuma robin chuanin eng tin mai ti a ka ta le ta lo chu mo ka hre hrang lu tuk min bum tum reng reng suang cheu ka chiang lu tuk ani mi mol top kho ka ni lo hei ka motor tnen lam mo nein tuma atia belami chuanin kapu ka ti palani ke ni chuan min ti tura min ti chu kan hna nia kan thok ve mai ni ti in an rila robin chuan anu pui chu han enin ente mo I pasal kania I pasal kani chuanin ita ni ve maya eng wangin nge hei ming hi lo thak khre tum na chan tuna chuanin thil ka thiam ta or mai nang hianin kanei ro sum che hi iduni ke hi enga tan ma min ti lo ni heng rilui pu hi mak ka ti hle mai he ina hianin idu ama wang hen I om thei to lawang Israel kan hena tang hen I kalbo thei antia serena chuanin robin hriat thiam tumte ma semo ti dik lo poka nei mai thei engma ka lo rol lo che min hra thiam ang che antia robin chuanin kong kha lam chu han ko wa pa hian atoke I chuak thei kut ka thak ma cheu hian in pani hian chuk ngal wang ro atia belami le serena chuan hlak ti hriat takian ngoi ringin kong kha chu hongin an chuak ta ngal wata an chuan hu chuan robin chu a mela tang reng po chuan a thina rim ti chu a hriat hle mai a hnuwa chuan thutlenga chuan han thu in kha mi te khanin karo thil tuin te khanin ruwa mannan lo siam mo an va han jak theilo tak he ina hian khanu kha ka roi le to hau lawang adu am man chu tuna khana muta ni kha eng po ni sila he karo sum hi chu kapminga om reng turani nupui ka nei ni chuanin ka nupui ta ni ma sila kapming chuan a om rengang e taka kha thil min hril tu feminai kha enting en omtak feminai kha ka ngai tu wata ngai ni engting nge ni zel alu kha hai boxia ti in pon lama chuan na chuak ta wata feminai kalta po kha thelewin an in chu akal thleng ve thei maya alu chu na ti in alu hai chu azol tel le ngala chu ti la chon damdoi la e lo ti chu hria in damdoi chu e tumin dokan chu an bana alu hai chu zualin dokana damdoi zong chu a ti boveka alu chu handomin kanu kawan ngai tak che em I hne na karon kalve to don ani hi kom dan hi hre om mai ka tur pe to thlot lo ni ti in khoma chuanin a let topa ni ko hre lo chuanin a om ji ta ngala robin chuak ta po chu feminai te in chu apan ngal wanga pona tang chuan feminai chu an ko waka ma se ron chang the mai lo angai thalo chung kong kha chu anam hong roka in chung khuma feminai lo morang chu a mu chuanin femina ti in an kowa a chan mai lo wang chuanin a thok te chu an ngai tha a pi a dam doi bunoi chu wa mu chuan dam doi chu awa en le a dam doi hming te chu han enin feminai chu an en le tu e he heng dam doi te hi lo chu ni mo awa han boi thak tak em he ti ni chuan ana na chu a hriat mai hi an tia chumi nu chuan dam doi chu da in feminai chu awa boi pui le ngal wata a thok te chu an ngai thale te a thola oma wang chuanin a ngai tha deuh
a boi pui lai vel chuan femina chu a hming chuan a ko mol mola femina po chu ron harin fielo ruai chuanin robin chu a ron hmuh robin chuan femina a ron har ti hria chuanin a lom hle a arang thei ang bera dam do in pan pui wat chu tha in a hria feminai khuma zoi taka mulai chu an kai thowa chu mi hnu chuan femina chu han pom nolin pon lampan chuanin a chua pui ta nga la dam do in an thlen hnu chuan feminai chu an en kol ngal zung zunga tlema taksa ron chak hnu chuanin robin chuan zai ngai ti in feminai hne chuanin a chan chin tlang pui chu a hrilta a ente femina tuna hian nang hi zai ngei ngai ni zami lo lamo I mo isen so tur zong zong chu ke hian ka tum vek don ani chu wang chuan poisa I nei lo wang khanin ka du lo te reng reng sung che ke hian ka zai ngei chenga ke ma nge hin ka zai don che engma in se na tur om lawania antia femina po chuanin ani chuan nang ma ngei min zai don chuan ka poi tirwe ma se nang hian ka ta ni van in sek nem om ve ati in an zota robin chuanin in sek nem lo ve I mo nang hi zai nge ngai a chan chu mo ilu a hian ithisen zama hianin engamodik lawa oma chu chuan lu haite luna te asiam thina ni ithisen kalai te po hi a block thina ni mai thei he hi kan en fel watanga ania arang theiang bera kan zai lo che chuanin ina hi jing tel telanga nakina phe chuanin ila thi pha hial thei ani chu wang chuanin voina la la hian ke hian ka zai che ngai ni lau thong mi lo lamo khemi kan zai chuanin engma nai nei to lawang dam var in to ni mai ti in an hrila chu thu femina in an hria chu alom hle mai chu mi hnu chuanin robin nen chuan an kuchin vuanim pu robin ka chungai thatna hi ka rul se lawang che I chunga hian kalom tak zetani atia robin po chuanin ke po hi min tran pui thowania nakena kala hril maeng che an tia femina chuanin ani le mo ka ngai tu the chu min han zai ta la engtik thleng nge dam doi na hin ka om ngai ang le an tia robin chuanin ka hrelo le hei tu na zai tu li sa hianin number 1 ni a kan zai ma saber chenga nangma condition I om dana tangina hriat mayang eng poni se I chuk harlo tura ngai phot mayang o tikhanin ngai thatwin lo om phot mai ro atia huna liam zela femina po chu lo ting taka zai ni ta a dam do ina tanga chuak to im robin chuan femina chu an ina chuan a hroi honga inan du vele chuan robin chuan a beka tang chuan file chu an la chuk ngal wata ente mo femina nang hi hril che ka ngak hlel to lu tukani nang hian min pui na salu tukani khami chabi min char sakha min pui to ka lom nu tuka ma se mo he file kha ti ai ran soi kha karel ru oma file kha kan enamo ente kan nu kan chunga lo rin om lo zia chu heta hian chiang takina vekani kha pa nen khan min phiar vekalom antia femina chuanin ni e kha thil ka hril hun che ka ngak hlel lu tuka tikana hun taka ka hril thei ta che ni kha antia robin chuanin kalom nu tukania engponi sela kha misual chu tikhanin kan man chu ni maya ani kha chu ka pe chuak dai to ni e ina hian om to mi lawania a how to mi lawak che ti in nui chung chuan an thrila femina po chuan ngun takin robin tu soi chu alo ngai thave renga I mo femina tuna chuan kan ina hianin me che om pui dang kan nei lawa nang hi ka fanu angin omla ka du ni ka ina hianin ke doctor kania e rong te min lo bo sak thina nga antia chutian ti lai tak chuanin an geta doorbell chu aron ria e ani chuan in leng kan nei don ani a engpo ni sela selection file chu kan dale photanga nang chu in chunga lo han om phot mai ro antia femina po chuan ole ani chuanin kha file kha da thang cho ti in an cha le a robin po chuan file chu apia do ka chuan han da im ani chuan cover belok nge ti in pona chuan a chu san ta nga la femina po chuan in chung lam chu apan ve ta nga la robin te get pula chuan ngoi rengen serena chu alo ding renga robin chuanin engei ron ti do na elai hmuna hian engatan ma ka ti lo che ni antia serena chuan robin ka ti pal tak zatani ka in chir tu khatiang khanin karel ru kha enge omna chan po ka hrelo ni khongai takin min ngai damla ina min om ti le ro nang hi ka hmangai tak zet che ni antia robin chuanin eng tin moi suya a hma khan min hmangai lo mo enge om ziani hetiang khopa du am nupi tan kalo nei che hi ka in chir khop mai antia serena chu an thu haka andi khop mai tuna hianin ka in chir tak zet zetani khatiang rel ru kalo pu kha ke pon mak ka in ti
tun hu ka ngai tu pon a chan reng reng hi ka sa chuak thi lo ani khongai takin min ngai dam la ina hian min om ti le sam ro kalna tur dang ka nei chuang lo ani an ti a chu thu a hrilai chon robin chu a in ngai tu na sa ve hle a mela tang cho serena chu a in chhir ti chu a hrir ve hle mai robin chu ron tong chuakin imo serena ka in le lo ka ro eng kim du in nang chuan in ukil lo roya tuna chuan mo kan in then duin ke hian ukil ka roi ve don ani chu wang chuan in he ina hian in ron om to don lo ti na ni chu i ron om lo na turin ka thei top ka chuang ka rel ru hi itina tok to ani chu ka thu to pa ni chu wang chuan he ina hian in ron let to don lo ani chu ke hian kan nei chung zong khan ring takin ring tok chak chin ka eng kim ka hril thin chia chu nang chuan in du khop lovin min lo phiar ru a kan ni lai khan in mo kan ni ne lo chu i ta ve kani ma se chu du khop lovin nang chuan in ka ro sum ka in le lo chu nang ma ta bilin nei lo tuma i mo chu a hriat vek mai kha khai ta bilin om ta se mo min chua san don ti chu ka tho tho a ti a serena chuan in andi khop mai robin ka ti pal tak zet ani chu tiang chu ril ru ni chuanin ka kal mai nge ti in phulo takin robin chu a hnung chon ta a kal ta nak naka chu ti la chuan in chunga tang chuan femina chuanin a lo mu ve renga robin po chuan serena kal chu hnunglama tang chuanin a enjoy renga serena po chu ve kha chu ron hoilet le in chu ti lai tak chuanin robin chuan get chu a khar ta maka chu mi hnu chuan in chunglama chuan a lut ta nga la robin chu in chunga thlen hnu chuanin femina nen chuan ti dunin femina chuanin in nu hlui serena kha alo kalan mo karon mureng chulom ka khongai hle mai nga tinge ni khai ron lu ti le mai lawa ani kha in chir mel ro pui sia ti in robin chu azota robin chuan an get lampang chu an mel zewa an hnuwa chuan ron tong chuakin ilo mu ve reng mo ni e kal kha phul lo mel khop mai keipon ani kha chu ka hmanga yelom ma se ka chunga ti dan kha karel ruana e mani femina nang hian ka mit min ti war saka wangin kalom nu tukania ti in chibai tu chuan kut chu an do a femina po chon lo chibai ve ngalin robin chuan engpo ni se femina in chunga thingpui in phot te ang ti in femina chu an soma chumi hnu chuan in chung lam chu an pan ta a ole alo top le ta reng mai thlir tu ngai thatu zong zong te hun man nuam le vek ule